ko hemi lo langin opera performing a thian nu yun bek hi chuan chuang tak chun a thla chu lo lak sak char chara opera hall atanga an chu nu chuan bek hi chuan hemi thalak lo keng tun chungin hemi chu lo ngak me chadang te chuan bek hi chuan musit ru hle a hemi mei tia kovin hemi thu om thu le ain chaidan zong zong te chu hemi ang vek ni chuan an lo soi sep sep hemi chuan lo hrein chung mei che te chu awa pan hnaya a thian nu thla an hau sakin hemi mei ni lovin yun bek hi ani thu chu a hrel bek hi chuan hemi hnena chuan hemi mei tia hriat chu apoi ati lo thu chu a hrel hemi ero chuan adu lo thu chu a hrela hemi pa chu investor ho sat tak ania an kho sa thein an nuam sa ve thokat hle hemi chu a mel tha in zai athiam em bok korea chu soilo juliet ngata zir chu atum thu le adu tu samber ania beki ro chung ko khosa thei tak ni lovin anu chawin en kolin an momo khop trok anin tumani bermaya hemi chun beki in opera a zai lai thla alo lak sak ho chu uluk taka enin adu ber pakhat chu thlangin apar sa chun uluk takin ada tha kung an han kan tur chi chu K-pop star pakhat lo thleng chuan mi engemaza chu aron tle phei hum mai hemi te chu aron supop popa apar chu a thlau pha chu apar thlau chu mi pakhat hian a char a thiampa chuan chu sakin anei tu bula peklet atum thu chu hrilin hemi chu zui ngal hemi chuan lukum khumin maksa vua parking lot a chung kalin flyer a sem kwal mi pakhat hian ron muin hemi chuan a hlau ngal leya chu pa chu lon sar Mr. Myung ni in hemi pa chuan asum tam tak pukin arul theilo hi lo ni hemi te din mun chu aruk te utak chuan a chle ti na lo ni chu Mr. Myung chuan hemi hnena chuan apa in aba arul thei tak lova chuan a fanu ten an rul mai angai tur thu chu a hrel hemi chu atlan chengala Mr. Myung ero athla amuang hle anaw te chuan hemi chu an lo chang reng to sia hemi chu roof tapa chuan tlan chovin Mr. Myung naung te chuan anon din chil ngal tlan china tur dang chu anei to lo tia chuan apar chart to pa chu lo langin Mr. Myung naung te chu aron khoi ngala hemi par su apekir bok chu tlangwal chuan insuala thiamin Mr. Myung naung te chuan tam hne hle ma sela ati boy hne hle hemi chu tlan chazui ve ngalin a pheikhok khing le lam chau chu abun to a apar sanin chun athalak chu lo om to lo ti hria Mr. Myung Mountain an hmulo nan chuan train a chun atlan lon ama poitu tlangwal po chu ron tlan lon atum ve mek bok masela Mr. Myung nan te chuan anon man beta hemi chuan a pheikhok khing le lam chun avom chora rela chuan chuang dunin an ma ni tu te chu an tlan bo san theita hemi chuan chu pa chu a hmu ve le chun a thalak chu adil chu tlangwal chu sin hyuk ni in khatikhopa atran pui hnuwa a thalak ala dil chu makati hle chi hyuk chuan katan pui zo chi alom thumin hril ve tur enilom ni anti chuan hemi la chuan ka chan ve tho che kha gainin rul tok chi alo ti maka hemi chuan a thalak chu adil chun zom char si hyuk chuan akol to silo si hyuk chuan akol hau silo a chuk san tar ngota hemi la chuan a zui ve zel a thalak chu ala dil cham chi a Green Art High School alo langa an director Jung Ha mi chu career ma alo kir hlawin mu turawang hle thina azirlai te ngei po chun an mukhat hle Green Art High School chu career ma entertainment industry a larzual ho church wak tu an nia an director Mr. Jung chuan ngai san po hlo hle bok school campus an lu chi chun school a chun alo thleng ti chu adar ngal choya zirti tur tele staff te po chuan an lo lom hle masela Mr. Jung chuan inlom lu vel a chuan azirlai te mu masak adu thu chu asoi classroom lam chu apan ngal zirlai te zinga mi kar ni nu loka an debut tir tour practice lai chu muin an zinga pakhat chu hnain aban chu an keu saka alowin thui bur mai practice chu chol tirin dam doina hroi ngal tur chu na hrila an principal chuan an debut hun an nei to em awangin practice an ngei na sat thu chu soi ma sela director chu na thu chu asut lo an kal zela classroom pakhat hi muin zirlai te talen nei lo ni an hriat te an da na hmun alo ni rang mai director Jung chuan college preparator class angai chan chu an zo chuan principal chuan zai le lam thiam kop lo te an da na hmun ani thu chu a hril director chuan chung ho chuan an school a chuan enge an tia talen an nei sei lo chuan engwanga chu school a lu tir nge an ni thu chu zota principal chuan chan dan vak a hrelo
director chuan batch thar alak khuna just jinga atel ve to tur thu chu soita a zirtir tu dang te chuan an director ngei mei a in rol don awang chun makan ti in thil thleng tur chu an hmu chak hlom hle si hiuk lo langin hemi chuan ala zui chun zom zela khua thim me chuan si hiuk chu hmun pakata hian kalin an lo lam so mei si hiuk chuan a thiampa hemi par sartu dik tak zok chu vapan hnain hemi thalak chu petur chu na hril chupa chuan hemi hnena chuan alam chu comment phot tur chu na hrila hemi chuan chu sak lui chu atum a thei tak ngang lova chuan alam dan chu a thing tak zet ti thu chu hril si hiuk thiampa chu alom lo hle hemi thalak chu paipa chuan atu soi chu soinon le tur chu na hril hemi la zam hek lo a thalak chu achara si hiuk thiampa hnena chuan alam dan chu a thin thu le a changkan lo thu chu a hril le sak mai si hiuk thiampa chu a thin rim ta hleya si hiuk chuan a lo dang hram hemi chuan Green Arts High School a an lu theina na an lo in practice char ti an hriat chuan musit tak chuan so school training lu tuka lu tur son mo in lo in pu a char ti chuan a soi hrama si hiuk chuan a hruai chuaka hemi chuan pheikhawk abun lo ti a hriat chuan a pheikhawk chu pein a chuksan si hiuk lu a chuan engemaw hian an ron vom fu a hemi chuan a pheikhawk chu ron vom le tin au isi ala ti deuh hemi chuan tissue box bun hoin anin an thlen chuan Mr. Ming o chu hria a biru ngal an kal nu chuan anaw chu man mo takin a zonga Mr. Ming te chuan an latam mai mo ati masela anaw chu him thapial chuan a hmuwa phone lo rin hemi chuan lon sak bak an ni arin lo thu chu soin anaw chu la lo tur chuan a hrel masela anaw chuan ala ta thova apa lo nirang mai apa chuan hemi hnena chuan lon sak ho wangin tlan bo reng angai dona ain chin fel thei don lo awangin Canada a anutei tran puina dil turin akal angai thu chu hrilin awm lo chung chu thlani khat lektal tuema bula omri tur chuan hrilin number pakhat hi a peya hemi chuan tunge tia an zo chuan apa chuan kango hiuk ani thu chu hril hemi chuan chu mihring chu a ho hleya anu le pa thren hlui ni in an anuin apa akal san chan ber po ani hemi thinrim lutuk chuan phone chu ada amaka kango hiuk lo langin Green Art High School at teacher pakhat ania teacher meeting nein zirtir tu de zinga point muniam ber chu ban ni in preparatory class zirlai an beidon san ho en kol turin an thon thladona zirtir tu de zinga point muniam ber chu soishan ngai lovin kango hiuk ngei chu ani thu chu an hrethiam tlang hle chuti an meeting lai chon kol pakhat an donga tudang ni lovin hemi chu alo ni rang hemi chuan du lo hle ma sela thlan tur dangan nei si lova Mr. Kangpo chuan angai poimo hleya an nu alak sak wangin ain thiam lo ve po ani ma na hemi mutur chuan avakala awa thleng chi chuan hemi chuan a car side glass chu a pet thlak sak dora thuin anin bia hemi chuan an chungchang chu hrilin akianga thlani vel anaunen an chen angai tur thu chu a hril kango hiuk chuan na po anei mumal to lo ti hresi kango hiuk chuan na po nei mumal te lo tia hresi ama po in enkol that the lo lai no pang pani enkol ngai chu aril ru abui leya masela annu achu sak miu awangin an laka ba nei ni chu nei hria mer ru chetak zong ani lo ve hrim bokani dor tanga an chu nu chun kango hiuk chuan amator lak chung chun hemi chu lo ngak ri tur chuna hril masela atlan san ta dei mai hemi chuan takna a ti thei waka si lo atuka an school bang chu Mr. Ming chuan alo chang ran mai beki chuan hemi te chu an tlan chiat ti a hresi lo Mr. Ming chuan hemi driver emaw tia hemi po chuan thudik hriat tir adu lova ti vak ngaina omlo bok nen Mr. Ming chu azuya Mr. Ming chuan hemi chu office a hruain an ba an rul theina tur plan a siam puya tun hnaya Korea tlap ho chu Green Art High School atanga chorchok an nia hemi chuan zaya thiam hle ti chu lo hrein chulai hmuna chuan kalin milar nia sumtam tham tak tho chua sak tura abuat sai tur thu chu hril hemi chuan atira chuna du lova masila Mr. Ming chuan anaw manga sum azon mai angai tur thu an hril chuan apom lo thei talo chumi hnuwa chuan hemi le bekhi te chu ani hmuwa hemi chuan Green Art High School a audition apek tur thu chu hril hemi chuan chu school chu musi thin hle sia audition nei atum tamai chum bekhi chuan mak ati hle masela bekhi chuan Green Art High School a po chuan hemi zui zel chu atuma hemi la chuan eng talent nen nge ilu ve ang ti chuan ala zot le trap zui
Becky chuan zaidun arota hemi po chuan alo du ve mai audition ni chu nia artist le dancer tumuru tak tak te chu anong kalkhom taru irui Becky chu azam leya hemi heroine engwaka ma angai lo thung audition chu an han trana talent sang nei chu anon inlan hemi chuan kango hiul chu wa mole lol mai ma se ming anon ko ngala wang chun an lut zui an zai chun si hiuk le a thiampa chuan screen atang chuan lo muin green school chu a mu si te rang nen ti chuan hemi chu an lo la hra chiang hle an han zai chu hemi chuan aw chu an han show off na sakwal vel hle a an zai zo chuan director chuan an zinga pakhat zok chau chu a pastor thu chu hril Becky chuan fel zok chu ama chu ni ngei tura chuan a inda angal topa an pahni an pas lo chuan a in phat san lo tur thu chu a soi director chuan nangma kha pa zok tala an ti chuan Becky chuan arel ru a thak lo tur thu chu hril masala hemi chuan Becky fel awanga audition chu fel ve tumna rel ru a nei lo thu chu a soi lang ta pop mai Becky chuan hemi chu angen chung po chuan hemi chuan akut chu pai thlamak maka director chuan an pahni chuan thil hriat chhol an nei thu chu hrilin pas zok chu yun Becky zok ni in go hin mi ero chu tlinglo zok ani thu chu a soi tamai just dang te po chuan mak an lo ti ru hleya hemi chuan an hming an hriat pol ani arin thu chu a soi ma se director ero chuan a hriat chhol lo thu chu a hril thung hemi chuan zai thiam zok le skills ni tha zok po hra thiam lo ti chuan director chu an khum hrepa zirtir tu dang te chuan hroi chhok tur chuan Mr. Kang chuan lo hril director ero chuan atu soi chu soi zo tir tur chuan hrilin hemi chuan beat a mis nem zia le duet ati bala azia kha ishelawami tuma ani lo he nu hi kanung zui ve tu mai kamei ani hi ke chu first class kan line ani chu third class bak ani lo ti chuan a soita piap piap mai director chuan ani chuan test dang toite nei le ang miang ipom thei to ma na ti chuan a hrila piano a chuan tun pakhat plain aring dik zok zok an tlin tur thu chu a hril zirtu tu dang te chuan director chu ain ti zak ngei don ni chuan an hria ma se a han ring chin chu hemi ni lovin Becky zok chuan a ring dik tatlat mai director chuan result ain thlak pha don chung lo ka ti kha ti chuan hemi chu a hrila director chuan first class student chu talent nei bok thokrim bok te hi an nia second class te chu talent nei lo ma se thokrim te an ni third class student te chu zirlai thiam na nei lo pon lam lam dan pon lang taka tanga relu siam fel thin mi an nia chumi awang chun ani kan ti tlin lo che go hin mi ti chuan a hril hemi chu a zak ru hleya mi zong zong in screen a an lo clear bok nen akal chhuak zuaya thui akal hma chuan lo let lein director hma chun a thing thria tetling sham tur chuan a ngen tamai akirin school a chuan alu nge ngei angai thu chu hrilin in siam thatna a in ngai a pianga in siam that a in huam tur thu chu a hril director chuan ala pom du chuang lova hemi chuan han tong khum le zek atumna a tran chanin a dai talo mi te chuan an noi dur mai hemi chuan han tong khum le zek atumna a tran chanin a dai talo mi te chuan an noi dur mai zak takin atlan chuaka hemi chuan director hna chuan thuthluk na dik lo asiam ti ala hriat tur thu chu a hril ram hemi profile atin tak lo awanga pai an han tum ero chuan director chuan da thari tur chuan a hril thunga hemi la chu Mr. Miu naam te chuan pon lama chuan an lo chang zui Becky lo langin director chuan avan in amulet chu pe a zirtir tu da chuan an director in Becky laka a mu chum an man lo hle shi hiuk te zai hun ania a zai pui tur pa chu bathroom a om tlat chi an hun a thlen to awang chuan shi hiuk chuan hun ti toinan chun boina chu asiam ta faka a chance nei chu hlo a thiam pa ero chuan hun chu nei pha thunga hemi chuan Mr. Miu naw te pumpel atum ngara shi hiuk chu mu fuin a bike alo keng hlau bok nen an pahni chuan a in phur chuak ta wanga hemi chu atlan chu a pha thei ta hlau mai audition lama lo lang velia meche pakhat kimpil suk chu naw telem kor haina ron zai apon lam dan aza apuy awang chuan a mel ero chu tilang du hau lova masela an zai me chuna thiam he mun hlatok tak an thleng ta tia chuan si hiuk te pahni chuan chuka hemi chu helmet khum chung chuan a kal ngal wang si hiuk chuan a helmet chu la tura an phel sak chuan hemi chu lo trap zoi in aza thu chu lo soi si hiuk chuan helmet chu a khum tir tale rengwata kango hiuk chuan ban ani hlen lo nan chuan thei to pachua ma se azir tir tu puite chuan a hun le ta khoral lo tur chuan hrilin engkim an rel fel vek to thu chuan hril audition chu nei zo anita a zirlai zalak an tumlai somko pasari chau an la
principal chuan an director chu hrilh hria in director erawh chuan chungmi pathum te hnawh khahna tur zirlai te chu a rel rua a thlan fel sa diam alo neih tawh thu chu a hrel hemi lo langin in an thlen chuan an ina bungrua zong zong te chu lawn an batna te chuan an lo la veka anaw chuan pawnah chuan lo ngakin kalna tur an baih vai ta hle hemi chuan anaw chu a hma si hiuk te practice na hmunah chuan a hruaya a riahna hmun tur ani thu chu a hrel si hiuk lo langin an practice room ah chuan a vakala hemi te unaw lo mu thlu chu a hmu zingah chuan hemi chu a han chhuah chho chuan Mr. Ming anaw te chuan a han mana si hiuk chuan kar chhunga hemi an pot lut lai chu a lo hmu man hmawh tak chuan a zong zui hemi chu Mr. Ming chuan chaibol vakin a bar zai tur chuan a lo buat saya masela hemi chu atlan chhia reilo te an man le ngala chuti an boy lai tak chuan kango hiuk le hemi naw te chuan lo lang kango hiuk chuan Karin school teacher ani ti an soi chuan Mr. Ming chuan a in beng daya Karin director na hemi chu special student anga lak adu thu chu a hril anin hruai chuak thei ta hram kango hiuk chuan a ina kal chu a rota hemi chuan ama zui chan tur chu poisa ama mo wang chau ani thu chu a hril kango hiuk chuan a uina chun a hruaya au chuan a lo hau nga ngek ngaka an director in zirlai pathum a soi te a hruai khawm thei ani chuan a hna a chel nge thei le tur thu chu a hril hemi chuan a lo ngai thla ve veka kango hiuk chuan ama ta na thatur chau angai to awanga puya chuan a in ngai si hiuk lo langin hemi chu Mr. Ming office a chuan a wazong le a an lo soi sa hrep ringot Green High School lam lo lang ve thungin class an tran to a beki point alan dan alo thlak dang lam to hle chutiang bokin arel ru po zirtir tu de chuan an hrual tana hemi lo langin kango hiuk thu soi a hriat ruk chu ngai tu chuakin hemi le midang pahnih te chu a hruai khom vek ani lo chuan a hna a chan don baka hemi ngei po chuan special admission a hmu theilo tur thu chu a soi thu chu a hria kango hiuk chu chungmi pahnih te hruai khom tura pui chu atum ta a zinga han tho chuan hemi naw chuan a u chu damhang khu a mi zong tura akal thu chu kango hiuk chu lo hril